Tun trauma kanen hole turchu American supernatural horror film kumsang ni som pasaria anti chua Bornless Ones tinia ato plengin milo thlir sakle thewdon nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me ram noya in hluito tak lo langin achunga meiche pakhat hliam tur chuan in mang thana lekha alo ziak zo chia afanu ramhoi pai chu ron kalin anu chu avau khura chunu chuan ramhoi nena afanu chu kalsan turin angena ora phlak tak chuin kata anito ti pa chuan afanu chu avithluma ramhoi in athunun tlatatin ni hemi nu hian anu chu ain kap hlum ve ngal thakhat liam nu chuan Emily le abial pa Jesse an in kha an lo leito a Emily unau pa Jack en kol nan thadon ria winan thria Jack hi car accident wangin nana khir khan takin atlak buaka tong theilovin ataksa po ati che thei manglo an accident na hian anu aboral nge ni Emily le Jesse te hian an thiante Woodrow le Michelle te an hruai ve a gas station a dingin an motor an thun kha nu chuan an chol ha dama dor ngak tu Billy chu alo rui kher mai biar tui tak asiam thin thu asoya Woodrow ne na ape ve nge Billy chuan cabin an lei tharlom nan tam tak ronda ain tiam bokani Jack chu bedroom mang turin Emily in aron nor luta heti lai hian Jesse an Michelle chevel chu uluk takin alo thlir ranga Woodrow ron langin Jesse chuan athuruk asoi chuak zui Emily nen hian hun rei tak an mudun to lova aunau pa Jack ringot aboi pui thin wangani Woodrow chuan athiamang tokin an hnem ve a inin kar achiat phalo ngei ka bai sei atibok hemi nu lok hian ram hnuaya anin lei thar chu an wathleng lola agent lo omin lekhati felngai te chu assign tir zunga in nei tu masa te bungrua alom nual thua soya in chom ngal theyang ti in nui huwa pa chuan akal san ta ni in chunga an lu nu chuan Emily le Jesse ten Jack chu arun thara an hruai luta Michelle le Woodrow chuan tu dangai lovin hun hlimom tak an lo mangdun ve thung Michelle hian Woodrow fa hi apai reng to ni zana chuan in kom hlimin Woodrow an Billy beer pek kha aron phor chuaka an kai deuh nu chuan nuam ti kher mai khua avoe mawangin Woodrow an tuk verdan na thing phek chu hal tumin ala tha a chuta chuan chin chiana symbol makdanglam takalo symbol sira chuan beaver ti in ziak chuan mulea Jesse chuan in nei tu masa te kha sakhomak le danglam tak ring tu te an ni a ringani thingphek danga chuan thu in ziak dang an mobile zela Google an han en nak chuan ramhoi minglar tak alo ni hlom heti la hian Jack kha amun na khuma tanga tla in ti dam thei ini ti ramhoi tong ri a hre theya a khur na sa hle Emily le Jesse te kha muturin an lo in puat sei me ka an pahnia hun an nei le thei chu Jesse alom ruvia wangle in thalel taka anom dun lai chuan Jack kan alo bi thlenga kongka khar burin an phuchiang kher mai Jesse athin rim ema Emily la amuta cheng thei to lovin le lam alo hoi san deu maka Jesse avan duai khop mai an muthil nu chuan Emily chu thom ring taka hriat awangin a tho chuaka room kong khar an hon nak chuan sai ipa mihring khung ni om tak te chu chhuah tumin an lo tal nak naka pakhat ron chuakin Emily hlaulutuk chu khuma let lea Jesse kai tho atum chia a mel rap thlak zeta lo omin Emily a har chuak hlola amumang vekalo ni Emily le Jesse ten Jack aruma an vain nak chuan
khuma alo thulua wa reilo te a doctor po ron thleng ve ngalin zinga ataksa chak thar zia an mu kha ashila doctorin uluk taka en lai chuan a ngonga x alo zia sak jek that chak zia an mu chuan doctor chuan makati ema damdo in lama uluk zoka check up turin shruaya tumta ni motora chuan a thian te bia in jek a mason chak zia te chu a soilua ma jek chuan nget takin pen alo hum ran mai Jesse le Woodrow an thing akin sa an lo hemsar sara Emily le Michelle in chung an lo ti 5 ve thung Emily chuan Michelle nena abial pa chanchin shilin college professor ania azir lai meiche pakhat nen anin ngai zong ti a sheru ni chunu bial pa chuan Jesse an abial nu angai zong ti hria in anun na alak saka ama po ain ti hlum ve ngalani Emily chu in hnoya lu thla in an en fia kwal vela simbol sang lo om lein in nei tu masa te chanchin in ziak a mu chuak ina hian a fanu dam lo serious taknen an lo cheng dun to ni Michelle Jesse te ron kovin until mu chua thar chu an en tir ve a simbol makdanglam tak banga in ziak chu uluk takin an en hawa a om zia tu manan shelo living room a thukomin chinchiana in ziak te kha enge ani ti hriat chua an tuma doctor khan a shemial mana tin Emily in a khol ngal ma se akara doctor chu alo thifel der to a jek kha anom na lampanin aron le chat mai phone lak thailo wangin Emily ngai a thazan lova hemi nu lok hian jek kha aron thleng lola amit meng te chu dang lamin mi ron kal turan om aron ti chuak jek chu in chunga struai lutin ramhuain ataksa alo thunun toa Michelle chu no sen tha mang ini hi ati zui kumni liam ta khan naw alo ti tlatoa Michelle chu thinrim takin bedroom a aluta thisen le note ati tlak niom tak kha a muzui dar thalanga ain en lai chuan ramhuai tong ri hria in inaute pai kha thadro aron tia bakche lain anom na room lam apan ding ngal midang chuan in chu chhuasan mai thra an tia ma se pona chuan ram samak le hlawom tak an wa mutlat mai chuti lai chuan bili abiar siam nen aron thleng chia pona ram samak tak te chuan anei zo ngal vek jeka taksa ramhuai chuan Woodrow nena Michelle ngai venturin atia anau pailai tha tum ati nu chuan aom na ruman pan ngal vata Michelle chu thi nuangin alo muzoi reng to ni Emily in jekan an phone zong a halvek ti a mu chuaka jek chuan tuma an ron kal turani lo tin a thi dang zui Woodrow chuan Michelle hliam tuam na tur manmo takina zong kuala Jesse an aum pui reng lai chuan Michelle ko chunga ramhuai alut ve tlat Jesse bianga shiaulian takina vita du to ro ati mol lai chuan amita tak avit le sia mai Jesse mangang chuan alua tak chemte in avita Emily le Woodrow ron langin Michelle ruang chuata alo let reng to Jesse chuan thil thlendan shrilfiain Emily in bedroom a hliam a boy soma amita shiaulian tak burwa chu a phoi chua sakani Emily in Michelle chunga thil thlendan kha azota Jesse chuan ngoi makro kasoi vekto kha alo tivin hlur Woodrow chuan je kha thil thlendan zo atuma ramhuain lo ti buai zuin an lo panlaya skula ati du da thin a mutatlat mai Woodrow hlaulu tuk chu tolhnung shutin stepa alum thla a hliam na taka tuarani Emily le Jesse an a hliam boi pui an tumlai chuan Woodrow ko chunga ramhuai aron lu thuta tha tumin Jesse a bei ngal are khlum trep tin Emily in alo volet topa chuata azal der mai
hemi nu hian Jesse chuan manmo takin Jack adam doi a zonga anat na chuakin alo talbuaina sato hle Jesse an ruma chuan azirlai angai zon thin thita kha a hmua in that ve turin alo thlemani Jesse chu a invit mana Jack ron that chua nu chuan Emily in Jesse a in tha ma in chemte aron chu sakman lau mai in hnuaiah khan chuk thladunin ramhuai ne theidan hriat chua an tuma Woodrow ramhuai in a thunun to chu ron tho chuakin a keru tliak te chu a ti nget sau sawa in hnuai lam aron pan ve ngal Emily chuan symbol te kha ramhuai ne theina man rua ani ti a hmu chuaka chuta ramhuai khan Jesse nunglama tangin aron vitlang pok mai Emily in Jesse taksa a rot chu phoin Woodrow chu a thata maktak mai in Jesse alo ladam lawani Emily chu Jack ngai ven turin a chawa symbol sang ramhuai ne theina tur pe para alo ziak nual mai Jack chu pangai takin a tong thei to a Emily hena a that chua le theinan a puya wangin lom thua sil Emily in symbol te chu lain ramhuai ho no bonan manatuma ading chuak chia chu Jesse an aron vit thut mai le ramhuai in lo thunun ve manin Jesse hi imut pui du lo wangin a rilru ana thin te ania atikhur khura Emily in mailing la chuakin a maya anna takin avom zui tenom tak taka atong khum lai chuan Emily in avit tapok mai tukvera te chuan symbol chu athisen mangin abel kai zela symbol to ber abel don chuan thisen anei to thlat lo chuti lai chuan ramhuai chu Emily nu anga ronin lanin angai thin zia le om ho achak zia an soi vela ma se Emily chuan enga ma ngai lovin akut azai thia symbol chu abel ta ni pona ramhuai om te chu an tlandar ngal veka Jesse chuan min puiro ti pain chuata alek ngal top boy pui atum lai takin aron le hoi thuta ramhuai nalo la chua san reng lo Emily chu dim lo takin avo shepa Jekan Jesse chu ron volumin au nau nu a chan chuaka ma se Emily in ake ati che thei thak lo atuka Jack chuan Emily chu wheelchair in aron nor chuaka Jack hi tha chuak vek to in Emily ero ke in akal thei to lova apa ngai zan lo bok pona an chuan nu chuan in chunga tangin ramhuai tongri Emily in asia ina iron le chuan idam vekang ti in ma se Emily chuan enga ma ngai lovin Jack nen anin thar tri bai om tak chu an kalsan ta ni